Tun tuma rawngbawlna chanchin kan ngaihthlak ho tur chu Pa pahnih leh Pathian pakhat tih NAD Refugees-a Niang Muang kum 21 mi chanchin a ni. Hmeichhe naupang kum sawm mi Niangi chu zingkhua a var chian hmain sikul kal turin a tho va. Nitin mai hian sikul kal chu a eng to hle mai thin a. Anni chhung hi Myanmar, Burma ram atanga ral tlan anga America rama lo pem lut an ni a. A hma kum lawka pem an ni bawk nen Georgia State a sikul kal chu thil awlsam tak chu a ni lo reng a ni. Sap tawng pawh a thiam tha vak bik lo va, thian kawm tur pawh a nei meuh lo. Thim zingah sikul a pan a ngai a, a pa lah hi zan lama hnathawk a nih avangin a thlah hman bik si lo. A nu chuan an naute hmeichhia chu awm chunga in a nghah a ngai bawk si a ni. Niangi chuan in chhuahsan hmain tawngtaina a hlan thin a. Lalpa duh tak nikhat dang damkaw chhuak leh thei hram turin min tanpui ang che. Zirtirtu nena buaina tawk lo turin min tanpui la, sikul kalna kawngah hian min hum tlat ang che. Amen tiin a chham a. Niangi chuan a sikul kai ipte ah thin rit tak chu akin thim zingah chuan a chhuak a. Pumpelh lama a kal chuan minute sawm lekah sikul a thleng thei a. Mahse building hrang hrang leh thing awmna hmun te a pal tlang a ngai thung a, eng emaw chang chuan naupang dang sikul kalpui tur te pawh a hmu thin a. Hemi tum erawh hi chuan naupang dang kalpui tur a nei lo va, thing awmna chu a kal tlang mek a, thingbuk te chu thim muk hian a lang a, chutih lai chuan palian pui pahnih hian an rawn hmachhawn a, pakhat zawk chuan ip var ni awm tak hi a keng a, A ruak ni awm tak hian a vai mai mai a, chu pa chuan a lek chhuak vu a. Hei, hei hi min ken sak theih angem? a ti a. Niangi chuan zawhna mak tak niin a ngai a, ding chawiin tlem an hnung tawlh leh hlek a, chung mite chuan an rawn pan zel thung a. Niangi chu hlauthawng takin an hawi vel ruai a, pumpelh lama lo kal sikul naupang dangte hmuh a inbeisei hle a, mahse tumah a hmu bawk si lo. Chung mite chu an en leh nghal vat a, palianpui pahnih an ni a, a ni lah amah chauh naupang te lek a ni bawk si. A nip var chu a ken sak dawn em ni ang le? Niangi chuan ring taka ai tiin a lu a thing a, hawisawnin a theih ang tawka chakin a tlan ta zawk a. Chung mite chuan mak an ti hle a ni. Pakhat zawk chuan, Khaia, tlan teh suh, a ti a, mahse Niangi chu a ding duh lo. A hlau em em a, naupang ruk bo ching an awm thin thu te pawh a lo hre ve tawh a. Chung mite chuan an manin an ru bo mai ang tih a hlauthawng a ni. A tlan pah chuan, Lalpa, min tanpui rawh, khawngaih takin min humhim ang che, tiin a tawngtai mawlh mawlh a. An rawn nang chingin an man mai ang tih hlauthawng tak chungin a tlan zel a. Eng pawh thil tihsual ka neih chuan min ngaidam ang che, tiin a dil a. Chung mite chuan an la rawn um zui em tih chu an ngaithla a, thawm engmah a hre ta lo va, tlem an ding deuh dat a, a thin chu a phu hlawp hlawp a. Chutah pumpelh lama kal ve naupang dangte thawm ngaihnawm tak chu a hre ta thuai a, a thla pawh a muang ta huai reng a ni. Him takin naupang dangte nen chuan an kal thei ta a ni. Naupang te zawk te nen sikul chu an pan zel a, Niangi chuan, Lalpa duh tak, min venhim avangin ka lawm e, tia tawngtaiin thlamuang takin a awm thei ta a ni. Chung palianpui pahnihte chu an aia lian zawk Pathianin a hnehsak a ni. Kum sawm kal ta khan Thartin Sabbath thawhlawm hmangin raltlan fate chu chhawmdawl an ni a. Niangi te ang pawh sorkar sikul atangin Seventh Day Adventist sikulah sawn an ni ta reng a. Tun quarter Thartin Sabbath thawhlawm hmang hian raltlan faten Adventist thiamna dik an neih theih nan tanpui an ni leh dawn a. Phal taka thawhlawm thawh tura ruahmanna insiam lawk avangin lawmthu kan sawi e. Khati zawng kha rawngbawlna chanchin kan ngaihthlak ho theih te chu a ni e.